JioMart Digital, Chanmari Aizawl-ah electronics product chi hrang hrang, TV, washing machine, fridge, air conditioner, mobile phones leh a dang te phai ram ret discount price in brand tha tak tak leh model hrang hrang kan kawl reng e. iPhone, OnePlus, Poco mobiles leh a dang te model hrang hrang kan nei a. Sony, Samsung, LG, IFB home appliances kan nei reng bawk e. JioMart Digital, Chanmari, Aizawl. Kamala Harris staff te zinga mi pakhat chuan a boss hlui hian United States of America President a nih theihna chance a awm tiin a sawi a. He thu hi khawvel media lian ber zinga mi CNN News meuhin an tihchhuah avangin teh ngawt chuan a lo ti ve ringawt mah ila engtin chiah maw tia lo ngaihthlak ve hrim hrim chak awm tak a ni tlat lawi si a ni. Jamal Simmons, Harris Communication Director ni thin chuan President Joe Biden chu ni 30 ral hma a President a nihna atanga bang turin a ti mauh mai le. CNN States of the Union a Sunday a a inlanna ah Simmons hian Kamala Harris chu danglamna thlen tir tu hmahruai atan President a nih a ngaihthu sawiin January thla hma a Harris President a nih chuan United States of America a hmeichhe President hmasa ber a nih theih dawn thu a sawi a ni. Jamal Simmons hian Twitter lamah pawh he a ngaihdan hi tarlang chhunzawm lehin Joe Biden hi mi ropui tak a ni a, mahse a thutiam pakhat a tihhlawhtlin a ngai a ni, a ti a. Danglamna thlen turin Biden hi a nihna atangin bang se, Kamala Harris hi hmeichhe President hmasa ber nih tir rawh se, tiin a ziak a ni. Simmons hian sawi chhunzawm lehin Democrats ho chu dan hlui anga kal a nih theih tawh loh thu hrethiam turin a ti bawk. Simmons a ngaihdan hi social media personalities, former US Department of Veterans employee Allison Grill pawhin lo thlawp vein a podcast-ah a share a, chu chu midangin lo share chhawng ve lehin Biden a ban chuan Kamala hi US President 47na a ni ang a, Trump chu 48na a ni thung ang a, chu chuan Trump a lo insawi dan te a dah nil theih an inbeisei a ni. Mi thenkhat ve thung chuan Trump ngei vang mai a Vice President Harris hi President a nih theih nana Biden a ban tir chu thil awm ang lo a nih thu leh White House chu infiam nana hman chi a ni lo an lo ti ve bawk. Hetih lai hian kan hriat angin tun US inthlanah khan rorel lai Democrats ten an party candidate atana an vawrh chhuah US Vice President ni lai mek Kamala Harris chuan Republican candidate Donald Trump chu hneh zo lovin amah a beiseina sang tak nei a thlawptu mipui tam tak te hmaah Harris hian Donald Trump chu lawmpuina a hlan thu leh ram tana a thawhna kawngah a thlawp zui zel dawn thu a hrilh tih a sawi a. Chutih rualin a tlin zawh tak lo avanga rilruna em em a mittui nena lo thlirtu mipuite hnemna thu a sawi bawk. Tun US inthlanpuia chak zo ta lo Kamala Harris thusawi ropui tak kha i han ngaithla ho ve leh teh ang. Thank you, thank you. So let me say, and I love you back, and I love you back. So let me say. Chibai ule, ka hmangaih vek che u. Vawiin hian ka lawm tak zet a ni. Ka chungah inrinna in nghat tih ka hriat hian ka lawm tak zet a. Kan ram in hmangaih zia ka hmuh hian ka lawm tak zet bawk. He inthlan kan neih zawh tak a kan result hi kan duh dan ang leh kan beih chhan ang result a ni lo a, kan vote thlak chhan pawh a ni lo. Mahse, he ka thusawi hi min lo ngaihthlak sak ula ka duh a ni. Keini hian kan beidawn san hma leh kan theihtawp kan chhuah chhung chuan America ram hmalam hun eng tak siam kan tumna te hi a tham ral ngai lovang. Ka ui duh tak leh ka chhungte ka hmangaih tak zet che u a, President Biden leh Doctor Biden, in mirinna leh in mithlawpna ah lawmthu ka sawi duh a, Governor Walz leh Walz chhungkua te kan ram tana hna tha tak in thawh chhunzawm zel ka duhsak bawk che u a ni. Chuan ka team tha tak tak te, volunteers, theihtawpa hnathawk te, poll workers te leh local election officials te inchungah lawmthu ka sawi duh bawk a ni. He inthlanna a kan chet dan leh kan kal danah hian ka lawm a, tun ni 107 chhunga kan campaign danah hian ka lawm a ni. Kan zavaia inpawhna tha tak neih kan tum bakah. kan thawh ho dan te, mi chi hrang hrang dinhmun inang lo tak tak kan inhuikhawm dan te, America ram kan hmangaihna te leh a hmalam hun lo en zawk nana phur taka kan thawh ho danah hian ka lawm a. Inthen hranna lam aia kan inanna te kan dah len tlat avang niin ka hria. Tunah hian mi tam tak chu rilru nain in awm dawn tih ka hria a, ka hrethiam lutuk che aw. Mahse he inthlan result hi kan pawm a ngai a ni. Vawiin chawhma lam khan President ni mai tur Trump nen kan inbia a, a chakna avang ten lawmpuina ka va hlan a, amah leh a team te hi kan ram siam that nan hian kan pui dawn a ni tih ka va hrilh bakah thuneihna ral muang taka inhlan chhawn a nih theih nan kan thlawp dawn tih ka va hrilh bawk. America ram democracy rama kan thurinah chuan inthlanna a kan chak lo a nih pawhin result chu kan pawm mai thin. Chu thurin chu lal nei ram te nen kan danglamna a ni. Chuvangin mipui rin tura awm duh apiang te chuan chu chu kan zah a ngai a ni. Chutih rualin kan ramah hian President emaw party pakhat chungah chauh kan rinawm tur a ni lova, United States Constitution leh kan chhia leh tha hriatna leh kan Pathian lakah hian kan rinawm hle tur a ni. In our nation, we owe loyalty not to a president or a party but to the Constitution of the United States. Heng pathum te laka kan rinawm em avang hian hei hi ka sawi ngam a ni. He inthlana ka tel lai khan campaign tih larna tur thil ka zawng lo va, ka tum chu zalenna sual te, remchanna tam zawk neih te leh dik taka mi zawng zawng chunga rorelna a awm theih nan te ka bei zawk thin. Kan ram mipui ten thinlung taka an duh leh beisei an neih nan America ramina kan tih thin tha taka kan chhunzawm theih nan theihtawp chhuahin ka bei zel dawn a ni. America hmalam huna hmeichhia ten an duh dan ang taka anmahni taksa chunga thutlukna an siam theih nan te leh sorkarin tih tur an hrilh ngai lo tura beih hi ka tawpsan dawn lo va. I will never give up. Chu bakah kan school leh khawlai te silai hmanga rik rap an nih tawh loh nan te theihtawp ka chhuah zel ang. America rama kan mimal nun zalenna atan hian ka thawk zel ang a, mipuite kan intluk tlan nan te, dan hnuaia kan intluk tlan nan te, eng ang mi pawh niin khawi hmun atang pawha chawr chhuak ni mah ila, kan thinlunga kan duh zawng te ngaih pawimawh a nih theih nan leh mipuite chanvo leh zalenna zah leh chawisan a nih ngei theih nan kan thawk zel ang. Tichuan, he thil hi voting booth ah te, courts ah te leh khawlaiah te kan ti lang zel ang. Keimahni nun theuhah langsar si lovin kan chhawm nung zel ang a, midangte ngilneihna leh zahna te kan chhawm ang a, hmelhriat loh te pawh kan thenawm te ang maiin kan en ang. Kan chakna te midangte chawi san nana hmangin mihring ten dikna chanvo kan neih chu kan phu reng vangin kan bei zel ang. Kan zalenna atana kan thawh dawn chuan rim taka kan thawh a ngai a. Rim taka thawh chu a tha, rim taka thawh chu a nuam a ni. Kan ram leh hnam tana kan thawh phei chuan a hlu leh zual a ni. A hlu tak zet. Tlema la naupang deuh lo entute tana ka sawi duh chu lungngai taka awm leh thinrim kha a pawi reng reng lo. Engkim a tha leh vek dawn tih kha lo hria ula, campaign naah khan rim taka kan beih chuan kan chak ang tiin ka lo sawi thin a. Mahse hei hi hria ula ka duh a ni. A chang chuan kan tumna leh kan beihna te hian hun a duh thin a. Kan chak ngai dawn lo tihna a ni lo a. Kan chak ngai dawn lo tihna a ni lo. A pawimawh ber chu kan beidawn lohna hi a ni. Lo beidawng ngai reng reng suh u. Khawvel hi khawvel tha zawka siam in tumna kha beidawn san lo ula, chakna in nei a, miten thil theih a ni lo tia an hrilh che u a nih pawhin awih ngai suh ang che u. A chhan chu thil la tih ngai loh, khawvelah hian thil ropui leh tha tak tih theihna in nei a ni. Chuan min lo entu zawng zawng te tana ka sawi duh chu in beiseina kha lo tawp suh se. He hun hi kan tlawmna a ni lo va, Kan kawr ban This kan is a pawh time to chhoh roll hun up zawk our a ni. sleeves. Tun hun hi insiam thatna hun leh hun lo la kal zel tura kan zavaia zalenna te, intluktlanna te kan neih theih nana kan inpuahchahna hun zawk a ni. Mi tam zawk hriat angin prosecutor ka ni thin a, ka hnathawh hun chhung zawng khan mi tam tak an nuna an chhiat lai ber te ka lo hmu tawh a. Chung natna leh hrehawmna tam tak tuar te chuan an chakna te, huaisenna te sawm khawmin thuhretu-ah an rawn ding chhuak thin. Chutah chuan dik taka rorel a nih theih nan an bei a, anmahni tan leh midangte tan theihtawp chhuahin an bei thin. Chung mi huaisen te chu min fuihtu lo ni se, an tumruhna te chu min tichaktu lo ni bawk rawh se. Tihian a tawp kan khar teh ang. Hmanlai thufing pakhat, Law of History an tihah chuan khua a thim zual pauh leh arsi te an lang chiang thin tih a ni. Mi tam tak chuan hun thim tak kan lut mek niin in ngai tih ka hria. Mahse kan zavaia kan that tlan zawk nan chutianga inawm loh chu ka beisei. America ramah hian chutiang a lo thleng a nih pawhin van te khi finna in ti eng ila, finna arsi tam takin kan ti khat anga, a eng zawnga thil thlir thiamna eng te, rinna eng te leh thudik eng leh midangte tana inpekna eng te nen chungte chuan keini hi min hruai se. Hnung tawlh chang kan nei a nih pawhin United States of America laka thil mak kan thlen tir tur te kha kan hre reng dawn nia. Inzavai chungah ka lawm e. Pathianin veng che u sela, United States of America pawh Pathianin veng zel rawh se. Inzavai chungah ka lawm e, tiin Harris chuan a sawi a ni. I thank you all, may God bless you and may God bless the United States of America. I thank you all. Kan hriat angin Harris hian tun inthlanah khan hnehna chang lo mah se, a thusawi atang hi chuan he ram tana a beihna hi tawpsan mai a tum lo niin a lang a. Chu mai chu ni lovin ram mipuite chu an chak lohna hrethiam a, beidawng lova America ram tana nghet taka ding tlat turin a fuih bawk a ni. America ram ropui taka Vice President hial ni thei, he hmeichhe ropui tak hi tunge a nih chiah a chanchin tlem a zawng i han en ho leh teh ang. Kamala Harris hi America in Vice President a neih tawh zinga hmeichhe awmchhun a hmasa ber a ni a, US history-a hmeichhe dinhmun chelh sang ber nihna nei mek tu a ni. October ni 20 1964 khan Oakland, California-ah a rawn piang a, tunah hian kum 60 a upa a ni mek tihna a nih chu. A nu hi Indian chhul chhuak niin a pa erawh chu Afro-Jamaican a ni thung a. A nu hi hnute cancer research lama sul sutu niin a pa hi economics thiam tak a ni bawk. Kamala Harris hi kum sarih mi lek a nih laiin a nu leh pa an inthen a. Kamala leh a unaunu Maya te chu a nuin a enkawl chhunzawm a. Indian leh African thlah pawlh ni mah se, a nu hian African ang chiahin a enkawl sei lian a ni. A naupan lai hian sorkar school hrang hrangah a kal kual thin a. A school kalna ah hian tih duh dah te pawh a lo tawk ve nual tawh thin. He thu hi vantlang hmaah a thusawina pakhatah a sawi chhuak nghe nghe a ni. Harris hian kum 1986 khan Political Science leh Economics subject ah graduate in University of California, Hastings College of Law, San Francisco ah a kal leh a. He university a a kal lai hian Black Law Students Association mihang zirlaite tana hmalatu pawlah te president a ni a. Juris Doctor, he lama kan hriat thiam dan tur chuan law practice thei nghalin a graduate leh bawk a ni. Kum 1990 atang khan prosecutor hna thawk tanin heta tang hian hna hrang hrang leh hna pawimawh tak tak a chelh chho tan a. Harris hian naupang leh hmeichhia te tih duh dah leh ngaihsak loh te tan theihtawp a chhuah thin bawk. Kum 2004 khan San Francisco history-a hmeichhe district attorney hmasa ber atan thlan a ni a. A hnu lawk kum 2011 atanga 17 chhung khan California-a mihang leh hmeichhe attorney hmasa ber tura thlan tlin a ni leh bawk. Kum 2017 atanga 2021 khan US Senator-a midum hmeichhe awm hmasa ber dawttu a rawn ni leh a. Kum 2021 atang khan Joe Biden-a hnuaiah Vice President nihna a chelh a, United States-a hmeichhe Vice President hmasa ber a nih bakah African American leh Asian American Vice President ni thei hmasa ber a ni bawk. Kum 2023 April thla khan Joe Biden-a'n President tura din leh a tum thu a puan khan Harris hi a campaign pui tur leh rinrawl berah a hmang a. Mahse Biden-a hriselna that loh vang te leh Presidential debate an neih hmasak bera a chet dan vang tein President ni tura a inpuahchahna chu July ni 21 2024 khan a ti tawp leh thut a, tichuan Harris chu Presidential candidate a lo ni ta zawk a ni. Harris hian candidate a nih thu puan a nih atanga darkar 24 chhungin dollar million 81 lai mai donations a hmu chhuak nghal a, Presidential candidate donation ni khata hmuh tawh zinga la hmu chhuak tam ber record a siam nghal a ni. Trump nen presidential debate September ni sawma an neihnaah khan Harris hian debate-ah hnehna a chang chiang hle a, mina mai lo tak chu a ni awm e. Mahse president thlanna tak takah erawh Trump lakah hnehna chang zo lovin Donald Trump chu United States of America president te tana chak zawk a lo ni ta a ni. Kar kal ta mai khan president ni mai tur Donald Trump chuan Arizona-a Harris nena an inhneh tawkna hmun zawng zawngah hnehna changin seat 312 lai mai a hmu a nih kha. Donald Trump leh a kaihhruai te hian inrelbawlna thar nen January ni 20 2025 atangin US-ah rorel an tan tawh dawn a ni. Milar te news hi lo subscribe ve la, kan video thar apiang i lo hmuh nghal zung zung theih nan notification bell kha i lo on tel ngei bawk dawn nia.